tu chu ma chuan bag phiar dan ka ron ti ve thung du na lakam han tur hi nai lan ani a hemi mang hianin bag ka ron phiar do ani tuna kan lo chanang ti hian a chan na lai tur ka ka siama chuan ti hian hemi mang hianin chain ka siam do ani pathum pali panga paruk pasari pariat hian bul ka chan do na ato ber na ni lo ato ber do ta chang hianin ka phiar chan pheyang ti hian ka phiar phei char chara chuan ti hian atop na ber tur abul ka chan na khanin i pathum ka phiarang pakhat pahnih pathum chuan a ngai ang che khanin a hma mi ka tiang che khan ka let phei le char chara tian ala toy te ku ka phiar tila a thup nan chuan khumi ka thlen le a khwan a hma pathum ka phiar ang che khan pathum ka phiar ve le chungang chuan tian ka chan na nen khanin ka zuma chuan a hma mi ang khanin a ngai angin ka phiar zum le ang tian ka pun na lai tur kha ka thlinga ta hian pahnih cheuh ka phiarang chuan chu tiang che chuan a lehlamah pawh mikua hian pahnih chu chu ka tih pun na ni ta a dut lia pawh pahnih tho chuan a dut lia pawh pahnih voi thum ani chu a kil a kual lai tur a khan ka tih zau bil na nia ti hian helamah pawh a hma mi ang che khan a kwa vakhata pahnih kha voi thum bawk ka ti le ang chuan ti hian a bak hi chu pakhata pakhat a phiar dan pa ngai char char khan ka phiar zawm char char tu ang chuan ka pundir to don lo wangin a ron kum ve to thungang a sirah pawh ka pun to dawn lo a ngaia char char pakhata pakhat top phiar char char top ani mai mani duang chen chen a sang chuan ti hian ka duh tu ka sang kha lo ni to a ka duh tuk do na a top na ka siam do na ni
chuan ti hian akil na vua be na lai tur kha ka siam do na a thui be na lai tur kha la engemaw chen kha ka zo ola a to pa thui be na tur om nan chuan chain ka siam chara du to ka nga sei kha ni mai a vaduna hiam le vaduna san le ti ka chu mani thu ni mai chuan ti hian a na tur hrui kha ka lo vaduna a hrui phiar dan he chu a hranin video ka lo siam le mai ang video ka lo record lo ka siam lai hian siam dan chi hrang a awma chi khat chawin ka siam lo keima pu hian ka siam dan chi hrang ka lo la siam ang video in tian thui be to pani mai mani du to ka nga sein du fal le du chin ka chu mani thu
kan tlemin a fan hi chu fan ve a fan chu dik tho me fal ve thei dewa chu mi wang chuan a ri deuh te khan a wai fal ve thina